Bara nula tenin Mr. Si chuan nuam alo tol mek a chulai hmunah chuan rickshaw pawh kha alo awm ve reng Miley chu a ngai tua deuh ani nge yang Lu Group President thar ani thu le an investment plan te chu tha a tih zawng ani nge a rin thu te sawiin file chu en sak tur chuan Miley chuan awangin ngal chat hetah hian sumdawna lo sawi su intihlim turin a lawm kan lo kal khawm nula te chuan an lo ti a ni e zan in chu kalungi ti oi the ani hlo chuan Lu Group chu in ngai tawm tawh lo ani mai nui hua hoi in Mr. Si chuan alo ti ve bawk in tan pawh he thilai hian hlawkna tam tak a awm dawn a sin buaina aiin sum i duh zawk tih ka hria lawm Miley in a tih takah chuan Mr. Si pawh chuan fing a ti viau nge ni thawhpui tum ni awm tak chuan a hming te chu an sign vel ngal mai a mahse in turah chuan damdawi thlak lu zawin kan thawh ho na tur lawm nan min in sak la tiin Miley chu a pe zai a ani pawh chuan hrehek lo le alo in takhiah khiah mai ka investment hi chu a thluanin mi ka pe ngai lo ania alo la ti zui Luziani khan Mr. Si chu lo khawl lawk diam tawh in Miley chu kal mai han tuma mahse Mr. Si chuan alo kwa sawn vat Miley chu kal pawh a kal tha hlei thei tawh lova Mr. Si chuan thla te lak sakin Luziani chu a thon vel mahse rickshaw khan lo zawng hmu hlawin Mr. Si chu a hnek hrepa general lai alo nia wang chuan ani chuan alo hlau hle ngai damte a dil zui ngal ta zuah zuah mai za ngai na lan tir hram tur te chuan angin ta chiama za ngai na lan tir hram tur te chuan angin ta chiama rickshaw pawh chuan a chhuat tir ta hlawa alawm hle Miley la a awm dan lo dik lo bawk nen rickshaw nen chuan be sei lawk ho lovin zan hun chu an hmang dun ta a a tukah chuan an lai dun ang ring hle Miley in thil thleng pal ani a tih laiin in nei yang Rex chuan alo ti ve thung engwangin maw a chan chu Lu Group top shareholder ni ma ila army a thawk ani awangin direct ka inrolh ve hi a rem thin si lawa kanupui ini chuan chu in hum him nan le thil ti thei nan i hmang thei dawn ani tuna min chang hal thei lo ma la lo in ngai tua phut mai ro ipa khan min chan hima lom thu sei nan tal nang en kol che le I du thu sam ti pui thlin sak che hi ka du ani ole kalawin ngai tua thadon nia adi khop mai in nei po ni la poi ka ti lem lo Rex chuan anin nei hunna a thu ro chhia tur te chu lo la in Miley chu a chhiar tir te a kanupui hi ka phat san emaw ka ui re san ani chuan ka ro hlu zong zong te hi a chang thei ve kang ti te alo ni nok mai chu chuan nupui ata nei adu tak zet ani ti le a hmangai ani ti chu a pholang chiang hle Miley po in thamwang takin nei chu adu ve phata a in nei na ero pa ngai taka ba sai an du awangin amo kor tur te chu an en ho pa a anin nei hun tur te po chu ngai po in apu khan TV lam atangin an chan chin an lo kwan zar chu alo ve meka Luziani po chuan alo sheve chi abo Myanmar Business World soi ning dot thei thilani awang chuan alo lar ve hat maya pu ber chuan alo lom pui hle thung Rex chu mi pachata kani ti alo shat ve to awangin atunu chu him takin om thei don ti asiani Luziani ero chuan alo thik le pek hle mingapo lung oilo tak chuan alo ho a Miley pasal nei tur chuan a thon mai ba ka Myanmar a akal ti te chu a sheve chiani enga tinge hmana kha min hril lo ti in Uber chu a zota adu thlanna ani a invite-tan a tha zawk ani alo ti ve thung Luziani po chuan lo soi buai te chu atum ve bawk mahse khawl dungin last quarter a an company chuan million nga lai an hlo thu chu menga hnenah chuan an lo hrila investor tam tak ten Myanmar group pakhat thang duang tak mai chu thawhpui an tum tak vek thu te an lo hril bawka Luziani la chuan ti vak ngai na a hri si lo director liwala kha ama thu in alo ban ve ringawt to bawk si a project plan siam konga chuan a tha ber ani lain Luziani chuan in ring tok takin a hna chu alo thawk chhun zawm ve a mahse ama ang chuan a thian ve si lo
ti sual pal te chu om ve the lom ka in siam tha zelang ti in menga thin jim beng dai dan tur ngot chu azong le ma se menga chuan tundin huna chuan maili hi kan mamo ber ani a kan lak let le nge ngai ani alo ti ve tlat an va khol ta nge ya champui tur chuan an vangen meng chung kwa te nian in zom na engma kan nei to hle ne in rol na tur ka nei love alo ti khum mak si Luziani kan he wangin min la horengem ni ati chuan hun liam to ni a inga tan ma ka ngai to lo ti in khol chu auf sak dai kha min nei ro ti a angen nai che po khan alo bum char char chian ni don hi a mangai ngai lo top chian ni ti alang chiang ring to lom pasal dang ani ngau vat mai hi Luzianin ati chuan ani lo kan no pan ngai chang to in ke lo mi padang a ko mai lo shim shim ani kalaka a thin rim wang mai mai ani hi menga chuan alo ti ve thlet bok si Mr. C an alo thon thalak te kha Luziani chuan a entira alo dilit ngal vek i unau nu ve thawani si a enga tingi hetiang thalak te hi i kol ring thei zoka a zo omna a chevek mai do na chin ala ti zui pum chu a har ve awang ma se thudik takani bok si a Luzianin alo ti le po in Myanmar ra chuan ama nge chu thlolu a maili chu wa mu thuai chu menga chuan atum ta thawa Mokur ha a alo in che lai tekin menga chuan aron khol ta ama mutura Myanmar lam alo kal thu chu alo shil ka man lo tlat mai pasal ka nei do na maili chuan alo ti mak si kalaka ila thin rim wang mai mai ani kha nei su omzia omlovania nangma le nangma in tina mai mai ani alo ti vel ma se maili chuan ka holo che a ka ngai dam bok lo che ka kaltir thei che hi kalom khop mai kamu phone san thei bok si che a atiril ru a tuna chuan milo ti boi to su ilaka hian engri ru danglam ma ka pu to love mangtha ti in khol chu off zui le tamak mai menga chuan in nei dari chu a hre zui ngala Royal Garden lam chu man mo deuh chuan a pan ngal examim ti a riksan lo zo chuan zam ve tho mai ti in mai li chuan lo changa a hun masalam te ngai to in pasal anei fu lo em awang khan lo thon na chuan a khat ve lo thei lo ani zam su ka nei chan che hi engdang wang wa ni lo i hwai sin na le thiam na te yen kim mai hi ka du ani kanun pum hi kanupui anga man pui che hi ka du ber ani ti in rex chuan alo shil dam thup mai ropui taka in nei na an zo fel nu chuan menga chuan Royal Garden chu awatheng phei ve che a tuma a hmu lo wang chuan mak ati hle anin nei na tur chu a hmun an lo som dai mai chu lo ni in ati boi lo nan an bim lek alo ni anin nei shat reng nan lu group chau chu du tok to lovin an pahnih pawal chuan RM group chu an din ta a an hming lam toi ve vi an hmang dun ani Blue group chu Rexa puina tel lo chuan engma ani don lo ti a hriat awangin le alo enkol to na zong zong te awanga lom thu seinan ati ani bawk Supken saka menga office avalu chuan tuma a hmu lo wangin Luziani chu a hril hai hle a secretary chuan menga chu Myanmar a kal thu alo la hril zui ani po chuan a zui ve ngal vata atum ber ero chu RM group te ne na thodun chu ani appointment tel lo chuan maili chu hmu an lo khal si lova menga chuan alo chang char char do tin pasal inei der ani tiro awati ngal thor mai hei hi ka pasal chuan ni hi tia Rexa alo ko hmu po in meng group in boina kan to ka ilo let le nge ngai ani alo la ti ham ham dan ang thlapin kanin nei to a khoya ama kal thei to lo ti in marriage certificate chu Rex chuan alo bu tir ta a meng group boina chu ka boina ani ve to hleinem keile ka pasal hi mil hatro maili chuan alo ti ve mak bok an pa chuan an thona chuan a thlop na thina Jingrang group project chu tha an ti awangin tho ho pui mai po chu an hnia lo mengan rilruna taka zu alo invel lai chuan Luziani po chu alo thleng ve ta hlula MR group ten party an bua sai na a som an ni thu le
thawh ho an duh thu te chu hlim takin a rawn hril thawhpui an tum ber kha ani bawk nen beihsehna sang tak an nei ta a an inkar pawh chuan a that phah ve ta hleuh mai nal taka inzein RM Group in an sawmna lam chu an pan ta a chutah chuan Miley pawh kha an va hmu mi te chuan fakin an lo bawr deuh lei a mi padang nena a hlim taka an awm dun lai a hmuh chuan minga chu a rilru an a deuh tlat mai a thik ani nge yang Lu Group te pawh chuan thawhpui an tum ve tho niin Luzian ni chuan a ngai ta a RM Group thawhpui tu zawk ni nge chu a tum ruh hle ni Miley chuan kal khawm te lawmna thuh sawin punarei tak Lu Group kan lo enkol tu a tuna chuan a ti hman chauh gold digger I duh nei theinan engmah tih hriat nei lo ni kha Luzian ni chuan a lo tih khal Rex a hnenah te chuan I nupui hi hriat chiang lo ani kha te a lo la ti zui minga pawh chuan in then daih sela a lo duh rilru ve tho bawk si a Miley chu an bula a let leh thei a beihsei vang ani eng thil ma chu a soipui duh lova hotela an thlalak bawk mai kha an lo tar lang le a mi te chuan makti in an hoi hai hle kanupui I tih hming chhiat man hi I hmuh nge nga yang Rex chuan a lo ti ve thung minga la chuan mai hnih nei ani hi rin chi ani lo ania a lo ti ve sek bawk Zingrang Group kha an mah ni din chu a lo ni ve thlat mai chuta meu chuan Miley chuan thawhpui a duhna pawh chu suit le chu a duh rilru ta hle a mahse an lo sign fel diam tawh wang chuan ti vak ngaihna a awm lo hle malak dan tur kawng a dap vat angai ani RM Group President ka nih hi a ti zui ta a mahse Luzian ni te chuan an lo awi hauh lo contract file te pawh chu an han en zuai a hei rual lovin RM Group sir pawh chu a lo awm kwau mai min sign an han en le nak chuan Miley tih chu a lo ni reng bawk chudi chung pawh chuan a hming sign anga sign ter vel le a lem siamah chuan an lo mawh phu tra la nangni lakai hian tunge ka ni hi finfia kher hi ka bat ani lem lo in la hre mai ang Miley in a tih chuan minga chuan a ring ve tan ta deuh hleka ama pual nge ya company din kha Miley du thu sam ani thin ti a hria ni Luzian ni ero chuan a lo la pom thei thlawt lova chuta minga pawh chuan thlathum leka chutiang company ro pui le thang duang tak mai a din thei chu a ring hlel le ta dewa Luzian ni thinchebak hlar la chuan contract file chu chher chiang mang hleu chuan a lem mai ani ringin a lo put thler ta vek mai a tuna chuan nangni nena thawh ho kan tumna chu a tham ral ta e ka hril tur che kha chance in nei to lo Miley chuan a lo ti phah ta hleuh mai ani RM Group President number chu ka nei reng alom ini lo sia chu kan finfiang tiin Luzian ni chuan a khol vela Miley assistant chuan a lo chang Meng Group le Zingrang Group atanga local kan ni a in president chu a local don to em le tiin an lo sort fat contract kha cancel le ani e secretary chuan a lo ti tamai si enge thilom zia inbox chu kan lo be ve shim shimang chu an ti la in hotor reng alom ti pa chuan Miley chu chibai abuk zuya lo thei lo chuan Miley chu RM Group President a lo ni nge ti chu an oi mai a lo ngai ta gar te chu Rex chuan ko lutin an ni hian kanupui an tham lo hle ni kan thok ho ngai lawang ti in party na atanga the chuak ngal tur chuan a lo hril ta a tong thei deuh then khat te pawh chu an hruai chhuah tir ve ta bawk ani menga chuan voi tam tak Miley chu a khawl thina a laksak du der mai si lo chuta secretary chuan Luzianin Miley a pu chhiat na zong te chu video nen chuan a lo thon taruk mai le a in chhir to khop mai le ngala a rin ang reng a lo ni hau si lo alaka a chet dan zong te kha chui kirin a mol luata Luzian ni hlil kha a lo ngai sak thin kha ani a dik tak chuan Miley chu a lo du reng zoka mahse a du ani ti pawh kha a lo in hre lo Luzian ni laka khan swal tlata hria ta wangin a khongai zela alaka a felna te kha in duh phanan te lo hmang pal vel thinin
a kal san ta ka meu chuan a in hu chuak ta war mai engkim mai chu siam that le chu acha ka a thei to si lo Luzian ni po chua chalin an khum zui ve ta phiar mai ani po chwalo in soi thiam zai zaya nang poi ngei ni bi i che dan te kha in en let vela engtin ma ka tilui lo che ka thi ti te chu i shereng along dot bi ka ni a nang po ka hmangai cha nei che ka tumani ve ma ya enge ka thiam lo na enge ka nei lo ani bi ti in alo an khum let ve piap bok Miley le Rex te ro in nge tak le him takin an pun an pang chho ve zel thunga Luzian ni chuan Mr. C chu awa mule alo shok khur tak na in a cheng de dan thiam raw nyang chu an in belung oile theita minga po chuan Miley chu mu tumin azong kwal chara ma se a mu fu theilo apa than tlo turin an jin chuak dai mai alo ni Luzian po chu pon chuak theilovin ina chuan menga chuan a secretary chu avian tir tlat buka a thinarimin alung oilo khop mai kut thak tu zo ka chuan changin atlan chuak ta thowa thana chuan vakalin an hunton mek te chu apa hne na chuan an shil du mula apa thalak chu bia in engkim mai chu an shil ani ber an pu te po kha an vatlo chuak buka ani chuan cho hluite alo kil pui him tak chuan an ei ho ma se Karlova midang zong chu ni ko shelo chuan am zui ta vek maya an nu shon chau chu bang to Luzian ni te ne na an ra man sa vek chu lo ni in lu group house sak na te chu nei sak veka nuam sataka om chu an tu malo ni Uber kut tha mang chuan share te chu an ma ni tan chuan an in transfer ta vela Lu share zat ve lai mai chu Mr. C chuan a phut ve bok ati tu chu chung ho da bo chuani Rexa te chu a pet ta chor maya an chu me so bor mang te chuan a hmaya le khum te chu ala tum zui ma se Miley chuan alo dang ta chata menga idua I nei to a enga tinge min la ti bal reng ni ti a alo zo chuan nang ma awangin menga nim be chadu to lovani ala thei hil ngai lo che ni hi chu wang chuan I kal bawangai ti in Luzian ni chuan chem ti a vi hlum alo tum thut Rexa lo har man hlawin alo din hlia ma se avi fu tak ero chu menga kha alo ni alaya chuan lo tla sep man tum lo dan dewa thil a thleng ta ka chuan police te chuan Luzian ni le midang te chu an man ta phiara an pian non le na po menga chuan Miley ai chu thi sak le don tamai em ni ang ngai dam ero chu adil vek man Miley po chuan angai dam to thu chu alo shil ve boka damdoi ina shwayin wani thlak takina dam chhuaka pu ber chuan a enkol zui Miley ero chuan Rex zok chu ala thlang chhun zom ta zela an hun masa a thil thleng zong te kha an zai lai chuan menga chuan amumanga chuan a hu vek hia lo ni a chu wang chuan lo in thiam lo zwal hle tuna chuan him takai om hi ka du ber ani to chu I phu bok ani ti in Miley hne na chuan alo shila ril rona tak chung chuan menga chuan akal tir ve theita ni ole kati song kha tun tum drama chu alo ni le ta a drama thar monom tak nen kan lo kir le va ton ya lo en sak thin tu zong te chunga lom thu kan sui tak me we